balu tuka ai lo oh mani deu han title line huang hian TICOS-a ten khanin photoshoot nei tur hang kala kan soi thui mai intro kalau lele ta chom voina hianin TICOS-a ten khanin photoshoot nei turin kan kala chumi chungcha chu kalau soi zuai do na karma sa khani time ka shia ka thianu Christina kha ka ba bia photoshoot nei la kha ka tia chonin alo pe ya ti chuan hop music ka tel ni ve tho Christina chu chuanin midang ho kha ashila uma chuana hop music president kha ba shila ti chuanin ani bo chon lo pe ya chuan chumi lai tak chuan TICOS-a te ho ne ha lo ho le ha la rin lo tak mai kan in bia kal na tur te ha kan soya chung kal ta ka kal ma khanin Brenton will feel tai lang dau he helaya ka ti la nang dau tai pho halak ka tuwa ma sengin ka lo ngai to mi lo ka man ho lenter nang chi ang dau mi zo tro chuan lal tri nang tiang tiang hi kan nei nge nei lo ha ka chiang to lo kan nei jong ka she ma sengan ta na ha she to lo chuan ka song le te te a to chuan min ngak deuh to ka tlai tewa chuan kan ha lang chuan ka thleng tlai ber do mo ti ma se ka thleng ma ber ni oma chuan midang ho kong ha khotangan nga zoa le do nia Tunayan shooting kan nei don me ka ai Anthony à hay Christine Parte Christina so ta hơn tiền cho nằm boka work của con kalmet boka mấy này anh thấy rồi hả à tuan với nhà hiện hay vlogger mini tiran tu mà ni hay jadi kalau vlog vel charter di point tu than là lúc on ani hay in thalak dan tur hi claim a ming te ane nei vak chong lo fairy lights kan manga ni mai alo in post sanga se a in post dan turi kala zong le in post dan turan zong mek email kemin ti eng thei do turang khan da la ni mai chuan atla tin Essa TV tu in kasha. Ari TV alo niya. SSRLE. Dars. Ale tisual ito. Daru.
bor vela kho thim nu hang kan hoa ti chuan kha ti zong kha lo ni hri se chaka video te hi invo khat en na ni chuan lo like ula lo subscribe bogula ti chuan IG a han at anthony walk mi lo follow ve bogula chuan video le